ole ngaihnawm te chibai le ve kule mala hian chaina rama thingtlang khopakata chuan nupa in mangai tak mai hi an oma an nupa chuan fanu an neya aming chu koptani ni in an fanu ne chuna ni wang chuan an duatin an mangai hle ni an chungkwa chu chungkwa in mangai thiam tak mai an ni ba ka chuan an khojak alo har chalu tuklem lo bok nen nuaman ti in an hlim ve thin hle a koptani po chu lo thang liam ve zelin tuna chuan leirol mel thale ndum tak mai alo ni to ni chutia an chungkwa a hlim takan chen hola chuan vanduaina an chunga chuan aron thleng tatlat maya koptani pa chu nasa tak maya dam lovin adam lo nu rei vak lawa chuan ana chu tuar chuak zo lovin aboral ta a chu chuan koptani li anu chu atilungai em maya an pa boral chu an tuar thiam lovin an chu nasa hle ni koptani pa aboral nu ni rei lote a chuan an khuami zakhorong bol tu pakhat chu koptani te na chuan an pa boral chu ron hnem tu le tuar puina te ron hlan ve turin aron kala koptani chuan chu pui thiam chu hlim tak alo chunin alo kalawang chuan lom thu te alo shil mulmula pui thiam chuan koptani chu amu chuan koptani nu hne na chuan ifanu hian pasala nei huna chuan ajwalin Chhiahllawh kaltir ve reng chuang che ama chawin ikaltir don nia ti in ashila chumin nuwa chuan koptani hne na chuan lekha them hi apeta a he lekha hi ikalna pianga kengje langche ma che inuna harsatna ichin pel zo rual lo alo thlen chawin lekha thun hi I hong thin don nia ti in ashilta a koptani hne na chuan chu lekha chu pe in chumin nuwa chuan a hon san vele ta ni pui thiamin ane na athu chwe wang chuan koptani nu ril ru chu abuai hle maya a chan chu apasal aboral ma dai to khan apasalin hunrei taka chang to a thian thatak mai huang pan chu a fapa ne na in ne tir turin an fanu koptani chu an lo soi fel to ni huang pan chu de khwa chu an chen hmona jang chuan a hla em maya ni khata kal thlen theina pu anilawa chutiang taka khutla chuan a fanu ne chun adwar le amanga em mai chu ama chawa han kaltir chu a harsa ati hle ni chutiang chu thilum dan ani chiwang chuan koptanin pasala nei hun alo nai tel tela ajlu mang annali alungai na chu ajwal tel mai buka ni engemo zat na sataka ai ngai to nuwa chuan thutluk na asiam theita a afanu koptani chu pui thiam khan ama chawin kaltir turin shilma se kongla tak mai zo turani wang chuan ama chawa kaltir chu arem ti talawa chu wang chuan koptani rual chuan Chhiahllawh pakhat kaltel tir ve chu atum ta ni ti chuan koptani pasal nei tura akal chwani tur chu alo thleng ta a anu chuan she tak chung le lungai em chung chuan athla a koptani hne na chuan apasal chung ti hne na ape turin bom engemo achunga thilhlu tak mai om chu aken tel tira ipa dam lo enkol na tang khan kan sum khol sa engemo zat kan lo mangjal to a chuan ipa boral nuwa na kan thok thalei thei to bok lo nen poisa khol sa kanei vak lawa chuwang chuan thilhlu tak tam tak chom tir che du mai ila kan nein a hlin ri miau si lawa he hi ipasal nu le pa thine na chuan ihlan don nia ka fanu du tak gopdan kangai em don che ni ti shiala chuwangin hunrem chang inei huna chuan min tlo turin ilo chin ve thin don nia o ipasal nu le pa thine na chuan hlim takin ba chengang che chuan anta na har sana le buaina thlen tu nilaw sham batumla antan mal sumna le anchung ko hlimna thlen tu ni tumsha mangche ti in acha molmola koptani chuan ole kanu
Ithumin cha chu kalau shi reng don nia alo ti a anu chu kalsan a she maya ama chawin aum do dona wang chuan a khua harin amal ngoi dona ni ti te pho a she thiam ve ka chu wang chuan anu kalsan chu a hupur tak zetani anu chuan gopdani ne na chuan he Chhiahllawh nula hi inule pa ti ne na chuan thilpe ka ta na ka pe ka ni ti ilo shilbok don nia ti in asoi le ta a gopdani chuan anu ne na chuan ole kanu ithumin cha jong te chu jel kalau tum don nia ke chu min lau ngai tua lo la nang ma kha that takin lawin ko lang che hun rem jang ma sabera tlo tur che in local wat ka tum don nia ati a wang pan so te khwa chu an che na hmona chang chuan mun hla tak mai ani wang chuan ke a han kal thlen theina chi ani lawa chu wang chuan gopdani le Chhiahllawh nula chuan atura tan chuan anu chuan sakor pahni alo buat seilok sa diam to ni gopdani chuan atur sakor chu sakor chak tha le moi tak mai hi ani a Chhiahllawh nula chuan atur ero chu tlemin au pa ve deu to a chu ba ka gopdani chuan atur ai chuan amoi lo jok bokani anu ne na ani mang tha fel nuwa chuan gopdani le Chhiahllawh nula chu an sakor chuan atur ve a chuan an chuang ta a anu chuan mitui tla zoi chungin angkal liam tur chu alo thlir zui renga gopdani po chuan anu chu akhungai awang chuan chongpo atong hlei thei to lawa an nu kawul cheu reng mai bokani ti chuan she tak chung chuan ankal chuak ta a ram hnuaya hun engemaw chen ankal hnuwa chuan gopdani chu atui alo hal ta maya Chhiahllawh nula hne na chuan tui in tur zon sak turin angen ta a Chhiahllawh nula chuan gopdani hne na chuan itui halani te chuan nangman itui in tur chu zongin nangma in va in ve mai la ani mai alum alo ti da dai maya Chhiahllawh nula in alo chan dan chuan gopdani chu ati chil hai maya han soile mai tur po chu ashilawa Chhiahllawh nula chuan gopdani hne na chuan nula inu ina asoi te kha ishe to lo ti nem ni nangma mi mal Chhiahllawh kan reng hlei nem ivaloi na tur chung kwa de hne na an Chhiahllawh tura ta na thilpe kan jo kani atile ta a gopdani chu minun nem le zoi oi tak mai ani wang chuan Chhiahllawh in chutia ati ta ka chuan han soile mai tur po ashelawa chu wang chuan Chhiahllawh nula chu han tir lui po chu atum lem lawa ama chu asakor chunga chang chuan chukin lui umna chu azung ta a lui amu vele chuan lui kama chuan thingthi in ama chuan tui chu a in ta ni adu to ka tui a in hnuwa chuan sakor umna lama chuan le in Chhiahllawh nula nen chuan malam pan chuan ankal chhun zom le ta a ma se hun engemaw chen an hangkal le hnuwa chuan khua alum mai bok nen gopdani chu atui hal le ta maya Chhiahllawh nula hne na chuan katui hal mai khongai takin tui in tur min lo ngai tua sak the angem ti in thlasung takin a han soi le ta a ma che chu da po chuan Chhiahllawh nula chuan kathu soi kha ishe to lawem ni idu tua itir thei nangma mi mal Chhiahllawh kan reng lawe chu wang chuan itui halani chuan nangma in tui chu wa in le mai ru alo tile tatlata gopdani chu sakor chunga chang chuan chu khlale in lui omna chu azung le ta a reivak lawa chuan lui chu awazong mu vele maya ti chuan tui chu a in le ta a adu to ka in hnuwa chuan Chhiahllawh nula in alo ngana lama chuan a let vele ta ni Chhiahllawh nula in alo ngana hmuna avale le chuan a thil mo chuan a thung kher mai le Chhiahllawh nula chuan mel nel omlo zeta ama chu lo en run chung chuan thingtum lian mai hi akuta chuan alo keng boka gopdani chuan makti le lau thong deu tak chung chuan enge ti tuma ti in azota
Chhiahllawh nula chuan gopdan hena chuan inu le pa le in ina chhiahllawh tam tak chinga kha chuan fanuduat em mai kha ini thina ma che helai mun tlang re em mai tu ma an local mi ala na tu hmana hi chuan tu in nge chhiahllawh ini le mi fanuduat lai ini chu se chang to chuangang atita a chhiahllawh nula chuan achunga chuan thil thalo tak ti atung ni nge ya asya tawang chuan gopdani chuan a hlauta em maya akutle ake te chu akhur hlok to maya chhiahllawh nula chuan gopdani chu athom hnu hak lai jong te chu phel turin atita a gopdani chuan a hlau awang chuan engma choi buai lovin alo phel ngal sok a ti chuan chhiahllawh nula chuan gopdani thomhnu te chu ama chuan a inbel ta a ama thomhnu chu gopdani chu a hak luitir tabukani gopdani chuan chu chhiahllawh nula sual em mai chu a hlau awang chuan engma a choi buai ngam lova titura a silang chuan a ti ve top maya chhiahllawh nula chu gopdani sakor chunga chuan a chuang ta a an kalma chuan gopdani hena chuan inun na hi zwa tura min du ni chuan ka soi anga pia ngai ti angai donani tuna tang chuan ka chhiahllawh ini ve to thunganga chuan wangpan so ti in kan thlen huna po chuan thil ni na dik tak hi isoi chuak reng turani lawang isoi chuak ani vai chuan irin ai da in ka hlau donania o chuan chuti anga ka soi ang thlapa ti tura in tiam donani chuan inun na hi ka zwa sakang chi ma chi in tiam don lawani ro chuan helai hmuna hian thingal turin lo in bua seilo kang chi atita a gopdani chuan chhiahllawh nula chu a hlau awang chuan a soi anga pianga ati tur thu chu alo soi ngal molmola chhiahllawh nula chuan gopdani hena chuan ole a tha e ani chuan inun chu ka zwa sakang chi ma che wangpan so ti in kan thlen huna thudik hi soi chua itumani vai ro chuan ika yan hun chu I to phun turani ti hriang che ti in awang non le ta a chumi hnuwa chuan sakora chuan chuangin wangpan so ti kholam chu an pan le ta a chhiahllawh nula in a sakor jok a chu tlat to wang chuan gopdani chu sakor upato tak mai chunga chuan a chuanga chhiahllawh nula ero chu gopdani chuan na tur zoga chuan a chuang ta hlau thungani ni lai mai kalkunga hun an mannuwa chuan a topa chuan wangpan chu de khwa chu an thleng ta a wanpang chu le a fapa chuan an mani chu an lo muaka lim takin an lo chona gopdani pa le wangpan chu hun re tak lo in thian thato ni ma se gopdani chu mai chana nge ala mungai bek lawa wang chuan a mel chu alo la she bek lawa chu wang chuan chhiahllawh nula chu thomhnu moi tak mai inbel jok le sakor thajok chunga chuang ani wang chuan an maunu tur jok chu ni tura alo ngai ve ngala chhiahllawh nula chuan wangpan so hena chuan gopdani chu chhiahllawh nula anga chuin anu in thilbek atana arun kentirani thute asoita a ma che chhiahllawh na chu la thok ngai lo ani wang chuan thil engkim chu zirtirangai arin thute asoi boka gopdani chu anu in thilbek atana akentirani wang chuan ama an chorna tur chungchanga chuan in thlashung mi alo turle dim mi alo turten ashil tel boka wangpan chu chuan a thil hriat engkim mai chu thutak ni vek tura alo ngaya gopdani angalem chang chhiahllawh nula chu in chung lama lo va chol hadam turin ashila chumi hnuwa chuan chhiahllawh tlangwal pakhat chu akawa anena chuan gopdani chu buphun lama lo va shwai turle na thodan te lo va zirtir turin ashil tani chu chhiahllawh tlangwal chuan gopdani chu mel tha ati awang chuan avoi khat muna chang chuan alo du ngal maya chu wang chuan buphmun lama an kal hnuwa hun rem chang a hmu vele chuan gopdani hena chuan adu thu chu soin
han kwa te chu atum tamaya goptani chuan alo hlau em maya chu Chhiahllawh tlangwal chu a thei to bana chuan anam sundura ti chuan alaka changa tlan chia dan tur chu angai tua ta a masi Chhiahllawh tlangwal chu tlangwal chak thatak mai ani wang chuan goptani chuan a hne si lawa amang angin ama chu ain khongai ta em maya apa angai em main aboral sana chumi hnu ni re lo te a lo thei lo wangin pasal nei tura anu chu akal san le angaya chu atan thil har sa le shium tak ani to te lul ve nen ram hnuaya ama chanpui tura ami shuai Chhiahllawh nula chuan vole in ama din hun chu alwa lan saka chu po chu adu dan ni lo ma se alatwar thei zela ma se wang pan su in an thlen hnuwa le zel po Chhiahllawh tlangwalin achunga thil thalo tak mai ti alautum le ta zel ero chu atwar thei to lawa lung che takin achapta a hetianga ti du dana le shiom tin riang twar a chuan thi mai hi kata na thajo kani ti in angai twa ta a ma se chutiang rilru a han put vele chuan a rilwa chuan pui thiamin lekha abekha alo langta a ti chuan chutiang thuka hun har sa le hun khir atan om chuan lawa wang chuan lekha chu a han pharta a lekha chuan engma alo in ziak lawa chu gopdani chuan makati in pui thiam khan engwanga pe nge ni ang ti chu a hre thiam lo ta hle maya chutia shil hai taka lekha engma in ziak lo a en jangla chuan thilmak tak mai aron thleng ta a khi chak em mai hi chulai hmuna chuan aron thok thuta khi chuan Chhiahllawh tlangwal chu nasa takin aron nuai leng ta vel ani chu thli chak tak mai chuan a leng kwa la khi chu a chak em awang chuan a tlan bo san thei to si lawa khi chak tak mai chuan phul zaw em maya chuan a tlan kwa tir ta zu reng mai ani amangan em awang chuan goptani chu ama chanpui tur chuan angen loma chutiang din hmuna adin ta ka chuan gopdani nulangil nei le zaidam tak mai chuan a khongai ta a ma che chu Chhiahllawh tlangwal chu chanpui tur chuan engma ti the anei bik chuang lawani khi chuan Chhiahllawh tlangwal chu len kwal zelin hun engemaw chen hnuwa chuan tlang panglama chuan a len bo ta a gopdani ti buai tur chuan chu Chhiahllawh tlangwal chu alo le thei talawani chumi hnuwa chuan gopdani chu huang pan su in lama chuan a let vele ta a huang pan su le gopdani angalem chang Chhiahllawh nula kha puna an lo oma gopdani ama chawa alo le tan hmu chuan mak an lo ti dun em maya huang pan su chuan gopdani hna chuan Chhiahllawh tlangwal kha khoya nge ti in alo zota gopdani chuan hlau thong deuh tak chung chuan Chhiahllawh tlangwal chu thlichak tak mai lo tle in tlang panglama alen liam tak thu chu an hena chuan a soita a chutiang gopdanin a han soi vele chuan gopdani angalem chang Chhiahllawh nala chuan huang pan chu hna chuan he Chhiahllawh hian ami zia thalo tak mai hi engtika ma asim ngai don lawani hi Chhiahllawh tlangwal vel tak mai po ani hian a bo the ni chuan he in chunga hian kan chen tir ve reng ani chuan har sat na na sa zo chung ko tan ala thlem lawang ti po a soi thei lawani chuwang chuan thilpoi jok dang a thlen tir le ma nge yin he Chhiahllawh nula hi mun hla tak maya helai hmuna alo le thei to reng lo na hmuna salatan shal mai la a tha ang ti in a soita a gopdani chuan lau thung em chung chuan nilo dot ka soimia lawani alo ti loma ma se Chhiahllawh nula chual tak mai chuan gopdani hna chuan na taka vuak ini phon lo chuan nang hian i thiam thu ila soi cha reng mai don ani hi chuwang chuan zirtir na ka pek nge che angai ani tia soin gopdani chu kut a thak zui ta mul maya wang pan so chuan angai na shelo tak chuan alo thlir reng ringota amau nu turanga alo ngai tu
Chhiahllawh nula chuan anhena chuan Chhiahllawh tlangwal chu gopdanin a bau angin soima che Chhiahllawh tlangwal chu mi thawak ani lawani ti ani chuan alo hriat lok sa vek tu wang chuan gopdanin a bau ni lawin Chhiahllawh tlangwal chu ama atlan bo ani chuan alo ring zo kani Chhiahllawh nula chuan gopdani a soi sak chu adu tok du mai lawa nasa takin an khum chiam pa boka gopdani chuan si omati in a hlau em awang chuan du tok to turin alo ngen loma ma che Chhiahllawh nula chuan nuama ti zual tilemo ti mai tur hi ani a gopdani chu kutlak pa chuan a an khum wak reng mai boka wangpan chu chuan angai na shelo le makti emin alo en renga arilu chuan ka thiam pa kha chu mingil nei le zai dam tak mai ani sin mole chu wangin afanu po ama anga zai dam le ngil nei tak mai ani kalo ringa hetiang ang mai chethin chia le midang te kuthlak po shelo hi mawata na nei kalo in be se ngai mi alawa sin mole karin ang ani don lo hle mai ti in alo ngai tu a chuti lai chuan gopdani he na le kha petu pui thiam kha chulai huna chuan aron langve hlol maya thilpui mo tak mai ti turin wangpan chu ti khwa chuan alo kalve hi alo ni a chulai huna thil thleng chu hun engi mo chen a han en deuh ren ro nuwa chuan thil om zia tu ro mang chu a she thiam ta wara ti chuan gopdani lawle thlabar ema lo mek bula chuan avakala anena chuan helai huna mi te hena hian thil ni na dik tak hi ilan tir nge turani atita a chutia pui thiamin anena a han choita ka chuan gopdani chuan pui thiamin lekha apek chu angai tua chuak ta a ti chuan aip te tang chuan lekha chu phor chuak le in a han phara chutia lekha a han phar ve le chuan chulai huna chuan thlina em mai chu lo thok le ngalin Chhiahllawh nula chu kotzola chuan alen kwal tamaya mang tak mai chuan thli chu top turin a han aw tuara ma che eng ma ti thei ani silawa wangpan chu chuan thil thleng chu makati in angai na a shelo ema chuti lai chuan abula chuan pui thiam chu alo kala wangpan chu hena chuan tuna chuan tu in nge do chuya tu in nge thutik soi chu ingai tua thiam to mayang chu ti in avashil ruta sara wangpan chu chuan thil ni na dik tak chu shiat adu wang chuan gopdani lau taka lola khur zoi mai bula chuan avakala gopdani chu kai thawin anena chuan nula tuna hian engma lau lovin thudik tak chu awain min shilang che engma lau tur lawania atita a chu Chhiahllawh nula chuan lo mu in gopdani chu alaron aw shama thil engemo isoi chuak ani vai chuan in chir hle don ania o ti in alaron bau ve chang ani chutia Chhiahllawh nula in a han bau le ta ka chuan gopdani chuan a hlau le ta em maya chu wang chuan engma asoi chuak le ngam talawa wangpan chu chuan gopdani hena chuan nula he ina hian tu man antina don mi alo che ni chu wang chuan lo la thudik tak chu engma jep nei lovin min shilvek ro atileta a gopdani po chu atha alo muang vele ta dewa wangpan chu hena chuan lawa la khuru deu dar chung chuan achunga thil thleng zong te le Chhiahllawh nula in achunga ati zong te chu awa in ashil ta vekani gopdani hena changa thudik tak ahan sha ta ka chuan wangpan chu aron nui chuak ta vara ka thiam pa fanuni chu nangma hian in me jok reng ani himole chunu chu ka thiam pa fanuni tur chuan anun rong ma dewani imela po ipa chunala ti po inei bok ani hi ka mutira che khan engtin nge kalau sha lo thei chele lo sha che ni lang chuan heng thil hi ichunga a thleng lo tur ati a kalkonga chang tu in an ina alo thleng chuan gopdani chuan har sat na tam tak apal tlang ani ti a sha chuan
huang pan chu chuan ngop dani chu a khongai ta em maya achunga chu tiang thil Chhiahhlawh tak mai thlen tir tu Chhiahllawh nula sual em mai chu aman tir ta a phu ang le chuan shemna pe in tanina adam chunga tang turin an khung ta ni pui thiam chuan ngop danin leya a hlau lekha chu a chara nui warwar chungin chulai hmuna tang chuan akal bo ta a hun taka huang pan chu ti in awa thlen ve wang chuan ngop dani chu Chhiahllawh nula sual tak mai laka tang chuan chan chwa in alo thei pha ta ni chumi hnuwa chuan huang pan chu a fapa le ngop dani chu anin nei ta ngop dani chu me chengil nei le zaidam em mai nun nem tak mai ani wang chuan a pasal tan po chuan nupui tha tak mai ani a pasal po chuan adua tin a hmangai thiam hle an nupa chuan nupa hlim le in koprem tak mai an lo ne ta ni huang pan chu alo pan te hnuwa chuan ngop dani pasal chu apa ai o chuan an khuwa chuan rorel tu alo ni ta ngop dani chuan anu kha a thengil ngai mi alawa angai tu em renga chu sia in a pasal chuan an chen na hmuna chuan ngop dani nu chu a hruai ve ta ti chuan ngop dani le anu chu an lo dun ve le thei ta lim takin an chung kwa chuan an dam chung hun chu an mang ho ta jelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le tuna chuan pathian thui lo ngai thlang changchin tha luka jiak bung rukna chang som thum pasari na changa thum ria na thleng hian kan chia range soi sel chu chuti chuan soi selin in lawang tu ma thiam lawa ruwa chu chuti chuan thiam lawin in lawang ngai dam ro chuti chuan ngai damin in omang pero chuti chuan pekin in omang thanim ngai takati beng muka sol muka liam zoi zoin in mal chunga an pe ang cheu in te na ngai bokin an te sakle don si chewa ati mithil phalle midang te champui thin tu chu anuna hlemin ama pu in pathian ne na changin mal sumna adong let vele thina ma se mi ui komle mani masial tak mai mani chau in ngai twa thin mi te ro chu an nun a hadam lawin an thil nei po an hlim pui hlei thei chuang lawani mi tlin lo na le an thal lo na lai mu thei viau mai te mi soi sel shat em mai te hi iswaring tu te ti ata na moi lo tak mai ani keni chu iswaring tu naupang te kan ni angin mi ta na har sana le buaina thlen sak tu an rilu hliam sak tu ni lawin midang te ta na be zeina le hlimna thlen tu ni zel kan tum thin do na ni keni po mitling lo le thiam lo na ne ve fo thin pathian ngai dam na mamo reng tu kan ni angin kan chunga thil Chhiahhlawh ti tu te le riluna min siam tu te po ngai dam tu ni tumila kan rilruwa huwa na le khak na ngai dam the lo na rilru kan pu renga ni ro chuan lim tak le zalen takin kan nun kan mang the ngai don lawa mi huat kan nei renga ngai dam the lo kan nei reng chuan mi ten kan bula ompo nuam an ti ngai don lawani